June ni 20, 2025 a ni a. Nizan dar kua vel khan Bazar veng Lawngtlai atangin Myanmar lam mi sumdawng nia hriat pakhat chuan Bazar veng Lawngtlai atangin Auto Rickshaw Henry Lalhmingmuana Lawngtlai thi khalh chu hmangin Auto Rickshaw ah hian cheng nuai 70 vel a theihnghilh a. Mang ang taka an awm laiin Henry Lalhmingmuana hian him takin a pe let. Lawngtlai Auto Rickshaw Owners Association hruaitute hnen atanga thu an dawn danin Myanmar lam mi hian Bazar veng atangin a thlenna Hotel Husap, Assam Rifle Camp bul Lawngtlai Tree pan nan Auto Rickshaw hi a hmang a. May thla tawp lama Bazar veng leh Chanmari a inchim vangin Hotel Husap panna kawng hmai zawk chu two wheeler chauh kal theih a nih vangin kawng kual lam atangin Hotel Husap hi an pan a. Auto Rickshaw hmangtu hian a thutna hnung lama polythene duma tuam pawisa ip a dah chu a theihnghilh a. Auto Rickshaw a hman hi registration number a hre lova a khalhtu biak pawhna tur a hre lo bawk a. Hotel enkawltute nen mang ang taka an awm laiin driver Henry Lalhmingmuana hian a auto rickshaw ah a passenger in theihnghilh a nei tih a hriat chhuah hnuah Hotel Hosap hi panin a pe let. Auto rickshaw driver hian bungrua theihnghilh chu pawisa a ni tih a belh chian hnuah hriain a tuamna polythene ret karah pawisa chu hmuh theih mai a ni tih Lawngtlai Auto Rickshaw Owners Association hruaitute chuan an sawi a. Pawisa tam tham tak, cheng nuai 70 vel lai mai rinawm taka an member in a neitu a pe let chu an chhuang hle tih an sawi bawk.